Khawvel history a pasal tha huaisen te. Hmanlai chanchin han sawi chuan kan hriat tam ber chu indona a ni. Kan pi leh pu te pawh kha an bang bik lo. Pasal tha an ngaihsan zia chu kan hre vek awm e. Khawvel huap pawn sipai huaisen tak tak an lo awm tawh a. Heng indona chhan ber chu ram inchuh leh lalram zauh duh vang a ni. Tun tumah hian hmanlai sipai huaisen thlanchhuah sawm te chungchang kan kan tarlang dawn a, heng pasal tha uarial te hi khawvel in a theihnghilh tawh ngai loh tur te an ni. Pakhatna, The Immortal, a hming atang ringawt pawh hian an huaisen in an rapawm zawk lek lek a ni. Heng hun laia Immortal thi thei lo Chuai thei lo nih chu thil mak ve tak a ni. Immortal ho kha pasal tha thlan bik singkhat, Achaemenid lalram leh lalveng tura thlan leh cher an ni a, an hmanrua te pawh an la mawl mang hle. Ngun hnam, fei, thal leh phaw a ni. A tam zawk phei chu thing atanga siam a ni a. Pasal tha zing atanga thi an awm reng rengin a thi zat chiah kha sipaiah an tang ve leh mai. Engtik lai pawha singkhat ni reng tur an nih avangin hei vang hian an sipaih te chu thi an awm ve ngai lo emaw tiin The Immortal an tih phah a ni. Pahnihna, Samurai. Ani hi Land of the Rising Sun lam sipaih huaisen, pasal tha thlan bik, hmun sang bik atanga thlan chhuah niin Hnam hnuai nung zawk te tan tan ve theih a ni lo. Busi tih pawhin an sawi thin a, chu chu pasal tha uarial tihna a ni. Code of Honor, sipaih dan khauh tak zawm vek tura hrual an ni a, hmanrua chi hrang hrang mang thiam an ni. Samurai ho hian ngun hnam an hmang thiam em em a, an hmanraw pawimawh ber a ni. Ngun hnam baka an hmanraw man thiam leh hlauhawm zet chu katana an ti a, chu chu blade kual sei tak hriam em em a hmawr zum vat mai a ni. An inchher dan hau tak tak leh sipaih dan khauh tak an hman chuan legend nihna pein Japan ramah hian kum 700 zet ro an rel a ni. Pathumna, Night. Night hi chu a lar a, tam takin kan hre awm e. Hun lai hawl medieval area an civilized laia pasal tha lar em em an ni a, a chan chu night ni tur hian hnam sang zawk te chauh nih theih a ni. An inhrualna a tha in an huaisen em em a, sakawra chuang chunga ral bei tura hrual bik an ni. Hetih hun laia sipai thuam famkim nen inthuam thlap thei. An inthawmna pawh a bik taka an siam hau tak tak a ni a. Sakawr thleng pawha chhinchhiah theih an nih avangin mipuiten an zahin ral donaah an tangkaiin an huaisen hle. Silai hmuhchhuah a nih thleng khan Knight ho hi an lo awm a, amaherawhchu an hmanrua leh thawmhnaw te a hau tak em avangin an ti tawp ta a ni. Kamikaze pilot Indopui pahnihna hun laia Japan sipai Indo thlawhna khalh thiam leh huaisen thlan bik an ni. Thlawhna hmanga an hmelma a light ho thihchilh tura tih an ni. Indopui pahnihna a tawp lam khan Japan kha a tlawm tep a. Kamikaze pasal tha te chiah hi innghahna an nei tawh. A lai lam sipai 7000 zet chu Kamikaze pilot 30 000 in an thihchilh a, amaherawhchu Japan kha a tlawm ta tho a ni. Pangana, Gurkhas. Gurkhas hi Nepali pasal tha huaisen, British in India an awp laia din kha a ni a. Indona a an huaisenna hi a hmingthanna ber a ni. An huaisen zia sawi nan Indian Army Chief of Staff lo ni tawh. Sam Manekshaw chuan, Mi inthih kan hlau lo an tih chuan dawt an sawi a nih loh chuan Gurkha an ni ang tiin tun thleng hian Kumpinu sipai huaisen leh rinrawl ber an ni. Parukna, Ninjas. Ninja hming hi chu hre lo kan awm awm lo ve. Hun rei tak chhung Japan ramah chanvo pawimawh tak an lo chelh tawh thin a. An hna pawimawh ber chu enthlak, spy anga awm kha a ni. Samurai ho ang lo takin Code of Honor dan zawm tur bik an nei hrang lova, Japan a Daimyos an tih ho khan mercenary hlawh neia rawih angin an chhawr a, tin assassin atan an ruai bawk. Thawmhnaw a bika siam hmai khuh vek an ha thin. Hmanraw chi hrang hrang Hmunhnam leh blade hriam tak hmanga siam chi hrang hrang an hmang thin. Pasarihna, Spartan. Hmanlai Greek sipai huaisen an ni. Spartan te hi an nausen lai atanga chher an ni a, training hau tak zet pal tlang thei te chauh Spartan atan hian lak thin an ni. Chhel lo deuh leh chak lo zawk te chu an training na hmun, Mount Tigatas an tihah khan thi turin an kalsan mai thin. Indona an thih hma chu tlawm lo tura chher vek an ni a. Persian sipaihte nena an indona Battle of Thermopylae an tihah khan Spartan sipaih zarual lekin Persian sipaih sing chuang ngawt kha ni thum chhung an dang bet tlat a ni. Ngunhnam, fei leh thal hmang bik an awm hran thlap avangin Phalanx indona sipaih inrem dan kha an hmang thiam em em a. A hun laia do hupur awm ber an ni. British SAS hi indopui pahnihna hun lai kum 1941 khan British Army atanga din chhuah a ni a. A lampum chu Sipicial Air Service tih a ni. Khawvel ram dang sipai pawh hi SAS kal hmanga inngat tam tak an awm a ni. Indopui pahnihna hun laia a lai ho hmelma exist hi Bum nana din a ni a, SAS atana recruit lak dan hi a na mai lo hle. Training hau tak ber ber paltlang thei te chauh SAS atan hian lak thin an ni. Sipai tam zawkin an paltlang thei lo vangin a laklawh a chawlhsan an tam a, hei vang hian SAS hi an tam lo a, a tling te chu an induh ve hle thin. Indopui pahnihna zawh hnu khan terrorist te bei tura din chhoh zel a ni a, an hmingchherna ber pakhat chu Sanghazakua Sawmriata Iran Embassy-a terrorist ho mihren an chhanchhuahna kha a ni. Mori Warrial, Mori sipai an tih te hi New Zealand hnam huaisen, sap hovin New Zealand an awm hmaa ram neitu dik tak te kha an ni a. Huaisen leh ralrel thiam tak an nih avangin an hmelma te an do dawnin sipai za aia tam an thawk chhuak ngai lo. An taksa ah ta tu an nei khat vek a, an tactic hman lar tak chu in lam bun kha a ni. Ram leh hnam dang tlawh pawh loh an nih avangin an indo dan tactic pawh a danglam bik hle. An hmelma te an run dawn hian Haka an tih hmangin hun an hmang hmasa thin a, chu chu an hnam lam chi khat infuih nan an hmang bawk a ni. An hmanraw pawimawh em em chu club an ti a, Hei hian vawikhat vuakah pawh mihring luruh an vaw keh thei a ni. Hmanlai kan pipute ang thoin mi lu la hnam an ni ve tho a, Mori chenna rapthlak tak tak a awm a, mahse sawi vek sen a ni lo. Sawmna, Mongol Warrior, Khawvel history a hnam huaisen sawi chuan Genghis Khan a hnuai a Mongol kha sawi hmaih theih an ni lo ang. Khawngaihna pianpui lo, an hmelma te hneh ngei ngei tum an nih avang khan Asia khawmualpui leh Europe ram thenkhat thlengin hnehna an chang a, an sipai chakna hnar pakhat chu an sakawr chung chuang thiam em em te kha an ni. Sakawr chuang thiam satliah an ni lo a, chak tak taka sakawra chuang pah a thal an hmang thiam em em kha a ni. Hmelma do nana an hman tactic pakhat kha hit and run an ti a, Hetia hit en ran an hman thut hian an hmelhma te kha an inring hman lo a, an sipai dang te khan an va suat ta thin a ni. Amaherawh chu he hit en ran an tih hi mi tam takin dawizep vang tiin an sawisel a, mahse an chakna leh an hmelhma te an hnehna ber a ni tlat si. Sawisel vakin awmzia a awm lo a ni ange. Tin, Mongol ho hian mummy chi khat siam an uar hle. Hmelma te tih theih nan sakawr chung chuang aiin mihring lem tlang pang velah an dah teuh thin a, hei hian an hmelma te a ti zam phah hle thin. Heng tactic hrang hrang leh an huaisen em avang hian khawvel history a sipai huaisen zinga telh loh theih loh an ni.